chung ril moina parchi suang to na khovel ziak tu chante I chiar tu chante I chutia karil ruwa ka ngai to neu lai chuan ka fanu chuan zoite hian enge nita aron ti chwaka engni love inuam sam lawami ti pa chuan ka papan hnaya akuta chel katum rang tak hian ka kutchu a pai thla sok maya makkati ngei mai ngoi rengin ka en renga soitur ber po ka shelo min ena mangai na mit meng kha huatna achang zauta engwangin nge min shin enge ti sual ka nei mangai le leina takin ka en kol china ka thu zom lo anei ngai lo ma se min chan le dan hi ka shi thiam lo amita chang chuan dan ruwa lawin mit tuya lo luang chhuaka chan ngai na reng ka shilo ka en renga ka fanu ma chuan ka tlom chiang hle mai nisana anutei ne na kan thu soi kha ashiru reng ani ti ka shingala azo na min zo chu chan ngai na reng ka shilo keima awanga aichpai ani ti chu shil ka tum nge ya kalau suang to dan phei chuan nu apui lo I thiam lo ani lo kan pahnih chuan kan tuar chuak thei em ang chu suang to na chuan min pati hlim tak em ma se suang to na mai ani si karin phak lo chu zo na chu ka ngai to ngai lo chan har sa ka ti in sha thiam har sa ka ti em a chuta anutei chu in sum zo ta bik lo mate inu hidam lo ani hi nidanga kan soidon nia ka huwa cheu in hmel mu po hi ka du to lo ti pa suan kong khara hong dota aswak ngala ka fanu chhuak lai chu ka thlir renga dang turin sakna reng ka nei lo ka hmu lai nge in thinrim em in achhuaka ti thei engma ka nei si lo ka naw chuan min en renga ani pon soitu reng a shelo rei tak ngoi renga kan om hnu chuan ka ril ruwa zo na lian tak lo om te chu ka zo chhuak ta engwangin nge ka lo shin engwangin nge ka lo ti tlak mai lo mi te thin shik turing tin engwangin nge ka lo pian tir kher kanaw swan leinat mel tak hian min ena ka u atok ta a chhale vek mayang I chaw palange mu ha dam ro ti pa swan min mut tira kamut na sira chuan a ding renga ani po chu aril ru anwam bik lo ka fanu kha khonge a kalanga tunge apanang engthil nge atianga tuna acha pangem khoi hmuna nge awmang zona kawanga tak ril ru akal thui du hle maya ril ru shi sel lo na chu ka taksa pon alo tuar le ta ka chaw hle mai ka thiriai riai han ka sia muang changin ka mit chu ka chinga engma ka she to lo ka fanu le ka naw chu engtin nge an om khonge ka om ti po ka shelo ka buai vek ni mai hian ka sia ka chaw tak set ta ka meng le riai ya ka mita vai nge ka ma chuan doctor le nurse nen bei seina ne na ka lo thi reng chin ka fanu pa nge mai chu thlaphan mel set hian an lo dinga ka han nui deuh suka ka kut chelin ka thiam lo ani ka kalsan to ngai lawang che chu thu chuan min pati hlim tak theile theilawin ka thu chhuaka ka vakwa tur chu ka hmu phedeuh tlat mai le ka mit kan nuaya ka hoi chuak le chu ka swang to na le ka mit vai mai alo ni le si kanaw du tak le doctor chuan min lo en reng chuni in rei lo te chung thut po chu har sa ka ti a min mut tir le ta a kamit kan ching riaya swang to na khowela ka cheng ni ber hian ka sia khonge ka om ka shelo pangpar moi tak te an par bul chu ka thitho heu chuan ka bulvela hnim hring moi tak te chu a chem leng vel siawa kapia loka chuan lui tui luang ri heu kara sirwa sham thiam tin te sham ri nen kalung an vadum tak kalim na ti zwal tur tok lekin kapan humel tha le apa nui moi tak mai chuan in kai riai hian min ron pana kazam ni ber hian ka sia kamur sung maya min ron nai tia si kazam tiaw na chungin an ron thlen hun ka ngak hle maya ma se an valo thleng har si min pan chuan an ron kal reng si a an lo thleng thei mol si lo chuta min ron pan lai chuan kan hnung lama tang hian min ron put ta sok maya ka kala hun ni nge turani
eng wangin nge kan pathum hian voi khatal chu kan om khoma kan nuih ho ve thei mia lo voi khatal kwa le ka chaka an hmaya tak sawn fawh vong vong ka va sak em ma se ka hnuk cha dawn thleng pon chu thil chu ka ti thei si lo ole ka kala hun ta e min pana local mek te sawn engtin nge min ngaiang engtin nge an om ta kang ka kal san thei lo ni lo so min hnai ve tran an lo thleng dawn ta e ka kal san thei lo ani thei lo to be continue part 4